Thlirtute chibai leh vek ule. Tun hnai kum nga kal ta vel atang khan Mizoten in sak leh din chungchangah hma kan sawn nasa hle mai a. Architectural plan in nalh tak tak world class a chei in kan nei fer fur tawh a, inchhung chei lamah phei chuanin nasa takin hmasawnna hmuh tur a tam em em a ni. Vawiin chu house tour ka lo nei dawn a, house tour han tih hian a neituten an in an chhuan avanga tour a ni lova, Keimah in an insak dan leh chei dan te midang ten zir tur che te kan lo chhar chhuah theih takin tiin tur ka dil a. Inchhuang lo takin ka dilna te min zah sak a, anmahni hi an inthlahrung em em zawk a ni. Tin, an in hi tur dawn avanga duh ang thlap a, cheia felfai taka dah a ni lova. An indaih loh em em lai, felfai lo an intih em em laia tur ka ni a, an chhuang lo hle a. Entute pawhin sawisel tur te zawng mai lovin entawn lai tur in lo hmuh thiam ka beisei. Tin, Christmas lai vuak vet chho lai kha a ni a, duangin ka ti chhuak nghal mai thei lo a, hei Christmas in cheina te hmuh tur a la awm a, heng te pawh hi Christmas atan idea tha tak tak a nih ka beisei. Sitting room atang khanin hei choka ah kan lut a choka hi chu nakinah a hranin ah ka rawn tur tha leh ang a tihian varanda thlang lamah kan lut a hei geranium hrang hrang a lo par a an par vul mawi khawp mai hlawm a na. Inneitu nu in duh angin ka enkawl tha hman lo va, hun ka pe thei lo va a ti nang a, an vul tha em em a ni. An mawi hlawm khawp mai. Geranium hi variety hi an tam mai mai khawp a, zahnih vel chu a awm tawh ngei ang ka ring. Spanish wine burgundy tih vel splash tih vel ho hi a nih hmel a tuna mi ho hi chu blue spring tih te a niin ka hria an hming pawh hi ka hre seng tawh lo han sawi khat deuh hi chuan a hming hi kan theihnghilh leh deuh nghal mai thin a chuanin varanda thlang lampang ah hianin view hi a tha em em mai a ni a mawi a view hi a mawi a duh angin ah kan kal hma thei lo va. Tlemin hei ni a la tla fel lo deuh hlek a. Helai hi ahh main door kawngkhar pui luh chiah a ahh kan hmuh hmasak ber a ni. Tihian peace lily a lo awm a tichuanin inenna darthlalang Mawi deuh te hei pangpar khawi chi hrang hrang a lo awm a ni. Sawi tawhin Christmas lai kan tih tawh kha kan vlog lai Christmas lai a ni a, chuvang chuan Christmas theme lampang a chei deuh hlir a ni an in hi. Tlai hian darthlalang lian pui mai a lo awm a, luh phat chuan in enna a lo awm nghal a ni. A thaw hlawk bik deuh awm e. Heti lampang khian cake bake na deuh te nia. Helai hi sitting room sir choka chhak lampang kha a ni a. Helai hi an an toilet. Chaw ka awm dan hi a tha ka ti a, hei hetianga almera te cupboard te eng emaw lo inrem ve that te hianin a ti homely ka ti a, eng nge ni a fai vul lutuk bungrua hmuh tur awm mang lo te. Hi chu a homely lo ka ti deuh hlek a hotel te pawh ang deuh reuh ka tia hetianga ah a lo hnawk ve ram mai te thil rem awm tir tiar te hianin ah in a tih ang a chenna in nuam deuh a ang ka ti a chuvang chuanin. Ih an setting tih dan hi tha ka ti em em a ni hei eng emaw plant te eitur te lo awm neuh neuh a khatiang a han inrem thit thet te kha ah hnawk ve deuh ni ni a mahsela a ti homely ka ti a ni kei chu maw helai pangpar lo lang thet te hi a ti homely ka tia heng zawng zawng hi ah a fuh ka ti a setting hi maw. Hei ti hian towel an phah thap mai a ah bungrua te hi hruk fai that an ni tih a lang chiang em em a dah hul mai mai a ni lo tih a chiang em em a heng te pawh hi a fuh ka ti zel a ni. Nu berin dinner tui hnai tak mai min lo siam sak a hei arsa min lo ur hmin sak a tin carrot cake te pawh min lo ur sak a tin thlai tui hnai chi tin reng mai min lo siam sak a hei kan pa leh ka fanu in an ei lai mek kan ti lang a ni. Tin helaia an frame tar hi anmahni in an siam chawp a ni a, a inhmeh ka ti em em a ni an bang nen hian faith, hope leh love tih a ni a, a thu hi a tha ka ti bawk a, idea an nei tha hle in ka hria. Engtin nge inkhawm hmasak chu in tih tak nge chaw ei hmasak nge eng nge in tih tak? An thil tar mawi zingah hian an plant te hi mawi ka ti thei khawp mai hei fiddle fig ah leaf ho hi a plant hi a nalh em em a ni tin hei thlang lamah hianin Geranium leh geranium lo deuh te an lo par vul ve chil chel a tin thlang lam hi a view a nuam em em a hawi a nuam a a lang zau em em a ni republic te mualpui tih vel leh veng hnuai te tin hetah hianin kulikawn tlang nuam lam thlengin a lang a ni. Helai hi Synod Office Synod Office an hmunpui ber a ni a saw lai chu tlang nuam vawiin chu duh aiin kan kal tlai deuh hret a helai Saint Paul's hmunpui kha a ni a helai tlang nuam vel kha a ni aw kan kal tlai deuh hlek a mawi tur angin a mawi leh ta lo a ni. Duang hian time management hi har ve riau thin a. Chulai khawveng hnuai field kan tih kha ni hi. Fate kum a zir hianin hei hetiang ang chi inchhunga kan thil dah duh te hi a dang a, anni pawh hi naupang an la nei a, an fate an la puitling vek lo avangin hei naupang lawm chi hrang hrang an la dah dih diah a ni. Kei chuanin eng nge ni hei a setting tlangpui mi ina an lo eng lo tur ang kha. Helai center table a rose kawi hi hei a mawi khawp mai a christmas theme ho kha christmas theme ho an dah sawn hnua ih video ka lak leh zuai zuai a ni hei hi duh ang pawhin an la in set up fel lo va. Ah Christmas eh theme a chei chi hrang hrang kha hei an la sawn a tichuanin Christmas tree te pawh an dah tawh lo va furniture te an set tha vel mek laiin hei kan la leh zuai zuai a ni. Step chhohna sir chiah hianin store room a lo awm a ni. Hei step chhung zawng zawng hi store room a lo ni anih chu maw engkim ah a tawp zual vawm luhna a tawp zual tih lai hi a tawp miah lo a store room pawh hi maw fel fai thlap a ni saw enge ni doormat zawng zawng te roll in a awm vek a engkim an dah luhna a nia engkim dah luhna hi a tawp lem lo khawp mai. Helai plants ho hi a van hrisel hlawm tak e an hmuh nawm tawp hlawm a na. Tihianin inchung lamah kan chho ang a landing ah hian hei step landing ah plant nung tha em em mai zizi a awm a lo duah hluah hluah mai a ni a hmuhnawm khawp mai an hrisel em em a ni inneitu nu hi agriculture lam specialist a ni a chuanin a specialize na pawh hetiang ang. Thlai lampang hi a ni a, chuvang chuanin plan a nei tha em em a ni. An hmuhnawm khawp mai. Helai kan kal tlang chiah hi luhthlakna a lo awm a mahse kan lut thla lovang a sir lampanga naupang room te kan en leh phawt dawn a ni nakinah a hran pah a thlang lam atanga rawn luh chhohna leh ahh luh tlang thlakna kha a hranin hnung lamah hianin video hnung lamah hianin ka rawn dah dawn a ni. Helai hi thil tui ril lampang dahna damdawi leh juice vel an dahna a nih hi tha reuh hle mai chuan. Eee in lo inhrilh chiang kuang deuh maw? I support em? Support e, potential a ngah lutuk. Chuti maw? Chhun tur a nei that che e. Nangmah i inspire that a, i support that chuan she can go very far. Ah, is it? Kila lo bet kur. Masters bedroom hi hei ti hianin living room deuh maiin maw naupang ina duh tawk a chhuat tan tal te an mutna tur te tin t v an en theih nghalna turin hei practical deuhin nuam deuhin an siam a ni ah family room tak meuh a ni a a hmuhnawm ka ti fel fai thlup lem lo va. Mahsela engkim hi a uluk tak a, enge ni a nih a nihna tura rem thlap thlap a ni a, heti lampang hi bathroom a ni a, bathroom pawh zau nuam a, sawt lamah sawnin ahh inbualna a lo awm a a hrangin helaiah hianin kan chhuak ang a hei indoor ang reng deuh si mahse ah open deuhin ah little garden kan tih ang chi deuh kha an lo siam a ni maw plant chi hrang hrang te a lo awm a tihianin grass artificial grass an phah a chuan hei bangah te pawh a lo zam a. Ivy leh thil zam chi te an awm ve chil chial hian hei pipu te thil pho na te a lo awm a plants hianin in leh a vel hi ti nalh em em a ni helai hi insukna hmun a ni a a hranga hetianga insukna khawl dah te hi Khawlin ah eng nge ni a tlawh phah em em a ni maw inbualna hmuna kan dah te hi ah theih hram chuanin a hranga dah hram hram hi tha a ni. Hetlem atang hian kan lut thei te rawh helai hi. An zo trek tawh. Helai hi carpet in lo phah daih tawh a ni maw? Sawi plan vel te chuan nung tha hlap hlap khawp mai. An ngei a nih hi maw hetiang boruak glass in a uap deuh hi an ngei niin ka hria. Hei heng te hi ngei lutuk a hrisel tha hlap hlap. Monstera variegated monstera an tia maw tiang hi. Albo an ti deuh kher in ka hria. Tihian thlang lampang room hi kan kal pel a chhak lamah hianin ah hei zaina hmun te a lo awm a ni keyboard te a lo awm a helam hi kan en leh ang pa berin collection chi hrang hrang a dah khawmna a ni a a duh duh a lei a dah khawm ve na a ni maw. Fei te chempui tih zawng zawng a awm a nih hi chuanin helaiah hian darkhuang darkhuang a lo awm bawk a chuanin helai hi he hi khasi khasi thil a lo awm ve a nih hi an sum leh suk te an khasi chem te chi hrang hrang a lo awm ve. E mawi lutuk helai hi sial khawp mai tih vel dan hi thil reng reng chuan display dan a zir te leh background a zir hian a mawi lo mawi lo hi sazuk ki maw khi khi. Chem khi khi lai chung chem khi eng chem nge? Samurai sword. Samurai. Ah hei hi air gun maw? Enge air rifle enge? 16 shotgun. Eh shotgun maw? 16 bore double barrel. Shotgun an tih hian kei chu a silai hi a tawi tur emaw te ka lo ti vel nih chu. Range kha tawi a. Ah nih chu. Hei chu lem a nia tiraw? In van display nalh e pahnih a khiti an awm dun khi mawi lutuk a background hi nalh bawk si. Hei hi souvenir ho maw Singapore te eng eng nge Dubai. Dubai te Kuala Lumpur, Malaysia, Paris ni maw hlawm a na. Hei hi helai mi hi Twin Tower Kuala Lumpur kha a ni a, helai mi hi Eiffel Tower Paris a ni a, hei hi enge Dubai a mi a ni em? Taiwan e hei chu ka hre lo a ni Taiwan a Taipei a helaiah hianin ni bawk a. Khuang te darkhuang te seki te hei hi pawndum tah lai te a ni a chuanin helaiah hianin nge ni hmui kan tih ang chi la hlumna ah hmanlaia la a la an siamna e fasuar maw hei hi aw hei hi fasuar an an dah chep deuh mah mah a nih hi a tiraw aw an dah hnem duh lutuk a chep deuh mah mah a nih hi e tuthlawh te chempui te umm helaiah hianin ahh emping emping te aw darkhuang khuang e khawi hi nge fungki e e khuang hnuai ami khi e fungki maw hei hi fungki a ni hi aw a va tha ve hei hi to reuh ngawt ang a hei hi thul kan ti a hei hi emping kan ti leh a chuanin hei hi a te leh deuh hi enge kha hei pawh emping tho umm hei hi chem chi hrang hrang mizo chem chi hrang hrang a ni a chuanin helai mi hi tui bur tui bur a lunglen thlak em tui bur tih hian kan pi te ho kha a ngaihawm. Chuan helaiah hianin silai hmanlai silai chi hrang hrang aw hei hi her hei hi her awt hei hi e hei zawk hi aw hei zawk hi her awt hei her awt a ni a chuan hei hmui tiraw hmui la saina aw ladin hei hi ladin aw lan hlumna umm keipawh ka chiang chiah lo tihianin helai floor chu kan lo fang zo ta a tunah hianin inchung berah kan chho vang a inchung berah hianin hei inhmuh ang hian plants a lo awm zel a landing ah te mawi tak takin pangpar awm chho zel a tichuanin helai kan hmuh hi an tlangval fel tak mai chumi room chu a ni a helai hmunah hianin engmah thunawi sawi awi a ni lo a ni tichuanin garden tur kan nei ang hei an garden hi a lian viau mai mi taima tak tan lo chuan hetiang hi maintain zawh chi rual a ni lo a ni. Helai chu hnah rang ho awmna a ni maw? Nia winter ah chuan an tha lo lawm. Tih thlip thlep loh ber lai hritlang khawsik awii i inhmeh lo. Awi hei hi nalh lutuk enge hming hei hi hei hi hei hi aw e bird's nest tih nalh ka ti thei lutuk a a va mak ve a engtin nge mah in a tiah theih mai a. Hei. In ar hi ente lian ka ti lutuk kg thum kg engzat nge niang le. Kg engzat nge kg thum chu an tling hrim hrim pakhat hi. A tui chi kha ni em kha? Oi an tui collect hi nuam em tiraw a hlimawm. I geranium te chuan par that ve reuh hi hlawm a na. Tunlai chu i buai bawk sia lehlamah chuan i enkawl hman vak lo ve bawk nen aw tih tur a tam lutuk a ni dik chiah chuanin umm. Helai mi hi eng nge hming helai pot var a intlar tiar te hi rose rose chu ni lo tiraw. Mok orange a engtin nge chu chu e tana kha ang deuh a ni maw heng hi eng nge hming leh a nih hei te hi hmanah khan shillong atangin ka thawn nual tawh mi aw shillong an ngeiin ka hria. Hei Birds of Paradise an tia mi kha tiang hi oi a rawng hi a common lo ve sen lar ni lo tiraw khi khi nge la sen chhuak lo zawk orange pink deuh tiraw a nalh e. Strawberry chu an rah vak lo an dam lo a. Umm khawro lai nih bakah buai lai nena in nang bawk a duh angin tuai hnum hman lo a nih hi awi heng te hi mawi lutuk. An ti a mawi zia he thil eng nge hming kha hei hi engmaw hei hi hming Lumeria maw ui nalh tan chu i van nei tha em em nia an chhuan awm loh lai an chhuan awm loh lai kan la fuh a nih hi umm duh anga an bloom that loh lai a ni a tomato te pawh hi nei tomato hi eng nge a hming an tih hetiang chi hi thing tomato aw eh tomato te pawh hei lo rah chil chel mai umm a thlum a a va mak ve ui chutiang chu tui ka ti heta mi hi broccoli ni maw eh beetroot thleng in nei ni maw specialize na ni bawk e nei tha hliah hliah khawp mai. Ui tomato hi nei tha dawn lutuk hei dawng tha lutuk mai thil nei tha tur chuan tuai hnum hi ngai ve em aw ui fiddle te sawn khaw ngaihthlak awm reuh reuh lutuk hei hi a sa lutuk a ro nih hi tiraw. Inchhungah khan dah nei nei lo mi? Oi dawng lian tha sia a nalh a shape te saw a van nalh em em. Aw inchungah hian kan lawn leh lawk thin. Hei hi. Ui an lawmawm hetiang in pek chu Ui in hmeh ngawt takin lian pui ah tiraw Aw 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 Ui saron pawh lo nei nalh lutuk. A neitu nu hi buai lutuk a nula puitu nei si lo in floor hnih floor thum. Enkawl a ngai a pangpar zawng zawng nen naupang school kal enkawl nen chuanin a hau tak ve a ni khawl nih si loh chuanin hetiang enkawl hnum reng tur chuanin a bawn em mai. Awi sarzuk thlengin an nei a ni helaiah hianin sarzuk hi huan a phun tur a niang awi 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 sarzuk pawn ngah dawn lutuk ui saw rah vel tawh a nia ai a rah lo. Saron pawh chi hrang hrang a nei nalh khawp mai. Hei hi star fruit hei hi enge mawni le ka hre miah lo he he thil hi e hei englo ang chi kha thei hrisel deuh ang chi kha enge hming kha ka theihnghilh a puar pep pep. A hrisel lutuk hetiang thei hi an lo rah vel tawh anih hi nei tha reuh lutuk hei heti te pawh hi rah anih hi sawt lam tlang dung saw lo lang ruih mai. Golden hour a mawi lutuk. Reiek tlang ni liam tep tawh. Hei hei hi eng thei nge a van mawi em em thakthing thakthing tlang tlang nuam zawng zawng leh sawtah melthum. Tlem a zawng a lang bawk a veng hnuai hi thakthing thla te synod office thla zawng zawng tlang nuam te catholic biakin cathedral te tlang nuam veng leh hetah thakthing tlang veng hnuai mualpui leh khutah nge ni republic veng lang ruih mai. Lai meilum chhemna ang reng deuh a nih hi tahan eng nge in tih a thing in dah teuh hi thing thing in dah teuh hi eng nge e naupang ho te nena mei chhem mai mai aw e Engmawn rawh e marshmallow e ngaw rawh helai mi ka theihnghilh dawn awi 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 nalh lutuk hei sial lutuk enge hming ui ka la hre ka hmuh ka hmuh ngai pawh ka hre lo reng engmawn tih camellia azalea maw ui a va common lo ve a. An hybrid maw? Aw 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 aw. Aw aw. I nei tha hlawm hle mai. Exotic a exotic hlawm khawp mai hei a rare hlawm maw a nalh lutuk aw winter ah chuan an ah thlai thlai leh pangpar vel hi an tha lo em alawm maw pakhat ah chuan dry season hi geranium chuan an duh em aw. Lei tha i pe ve em geranium? Engmah ka pe rih lo tunah chuan March ah ka pe ang. Ka keimah bih vek an nia kha a zuar nasa lo ang ni chu. Kei chu ka zawt lam hi ka thiam lo lutuk a maw thil hi. A zuar mi leh mi lo hi awm ve nia. Heti pawh hi ka hre lam ka tia maw mahse thil hi A fel fai thlap loh hi chuan ka hriat in thlahrung vek ang. Hei pawt chhe deuh te maw? Hei te hi mawi reuh lutuk a ka tih nun ania keimah ta. Hei coral berry maw a kha? Hei i nangmah tih ṭia mi? Aw, a ṭiak duh ve a rah kha maw? Nia a rah a rah kha a tla a tiraw? Chuan hei te hi? Kha kha hydrangea. E hydrangea a hnuah hi a va hnum em em ve chi dang deuh ami? Hrisel ṭha ve ni. A chi dang deuh a va ang ve. A ang lo ka ti hydrangea. Chuan hei hi garlic vine ui nalh ngawt ang. Min lo vih ve tih hi awm thin a maw pek Chuan i vit i vit nung zung zung a mi. Thil hi kan vit nung ve nual a aw. Heng hi heng hi a ngeih lutuk hetiang hi silawng ah chuan maw ui an bei lian thei lian pui pui A lian lutuk a hnawk ka tia kha kha. Aw hei englo landing vel step landing velah khan an awm duh ang an tha duh ang reng dah chi deuh. A rawn rang ta lo hei hi mi ang tur kha ni ta e a rang tur maw mahse chang chuan a rang lo kha a rawn rang ui camellia te nei vel ui ti par vel hrikin a bawm a ka lo hmu mai lo a ente camellia chu dai deuh ah dah rawh vur dah zeuh zeuh bawk la maw ti vel peih lo kha khalai kha awm a rawn par ve leh mai thin kum tin hian mahse chu hrikin a lo bawm maw ni dai an duh em a ni camellia chu maw khalai kha dai a Eng a hmu tho a, indirect light maw? Tumpa a butter fruit a kha. Eh, a shape engti a hnah pawh hi a chi dang deuh mawni le, a hnah hi va sum ve hemi hemi butter fruit hi a sawl a sawl chi lian pui kha mawni le aw a nih hi a chhan chu engti a hnah hi maw a dang tlat a hnah hi zum lutuk a chhan chu ka ti ve reng ta hi hrethiam reng kei pawh ka eina hi ka dah ṭhiak ṭhin a maw. Paih hi ui awm tiraw? Ui thei lutuk kei pawh. Ui ente ui hengte hian ui an zam tha reuh lutuk tawp a nalh a nalh tawp mai. A ti ve ngei a. Kan hlauh ber. Tunah hianin ah garden tuna huan hnuai chiah kha kha nichina ah thlang lampang hnung lampang atang khan kan luh chhohna kha tihianin a kawngka pui atangin kan lut thla ve leh thung dawn a ni. Hei nichina kan fan kha a ni a, tunah hianin a hma lam atangin kan lut thla ve leh thung a, kan en leh zuai zuai ang a tawp nan aw. Hei a nuam em em a ni helai hmun hi inkawmkhawmna tan thian za ho a han nuih hawr hawr nan te a nuam dawn khawp mai. Helai hi toilet a lo awm a, hei hi common toilet ang deuh maw pawn lam mite pawhin an hman theih tur a an siam a ni a helai hmunah hi chuanin ahh thian za ho va han inkawm khawm a thla han lak vel nan te maw duhthusam a ni. Thlirtu ten hei pangpar mawi tak tak te saron te inchung ber atangin ah saron mawi tak tak kan hmu a dawt leh ah garden ah pangpar leh plants mawi tak tak kan hmu leh a tunah hian hei hi a hnuai leh a ni a tihian helaiah hianin semi garden ang deuh a lo awm leh ta a hei a mawi em em hlawm a tin a hnuaiah khanin main house ah khan veranda ah pangpar geranium chi hrang hrang te ah par mawi tak tak kan hmu bawk a hetiang hianin floor tinah hian pangpar a awm a main entrance ah khanin gate ah khanin plant chi hrang hrang far te a lo awm teuh bawk a lo hring dup bawk a heng zawng zawng hi. Ahh mi pakhat enkawl sen chi pawh a ni lo a helper te han nei ve thin mahsela kum tluanin helper te hi neih a har em em a nu ber hi a taima ka ti a nu ber ah taimakna rah chu hei ti hianin a vul chel chul mai a ni chuvang chuanin ahh eng nge ni an chhungkua hi an fak awm ka ti a an taima a ni tih kha a chiang em em a chuvang chuanin he in hi a mawi em em vang pawh ni loin an taimakna rah lo lang chhuak te hi vlog tlak niin ka hria a a homely a a nuam em em a ni. Chuvang chuan thlir thlirtute pawhin hmuhnawm in tih ve ngei ka ring a, a tawp thleng a min en chhuah sak avangin in vai chungah ka lawm e.